Jibai ule tuntrum chu Theology Ṭhan Chhoh Dan series kan trandona kum zabi pakhat na hun lai atanga voin tlenga pathian thuin ma ason dan kan zir ho dona ni athui tham dewa wangin bunglia kan thenanga bungkhatna hian Kohhran Pate Hun edi za atanga zali songa pakhat na inkar kan soidona ni ama sa in theology chu enge ni ti hi soifi ama sakangai ome theology chu Grik thumal pani theos pathian ti le logos thu soi ti atanga local ani a ti chuan theology chu pathian thu emo pathian chungchang ti na ani ber chu theology ti tongkam hi bible a om lova amai ro chu Kohhran Pate Hun tir lama tang khan an mang tran to entirnan Clement of Alexandria po khan kum zabi pani na to lama khan Christian theologia chu a Hunlaia mythologia nen khai khinin Christian ten pathian chungchang kan soile khawvel thon thu phua chop chu ani nang lovani ti alo ziak to ani Kohhran Pate Hun Laiya thu ziak tu dang entirnan kaisari mi UCBS ate khan theology chu Christian ten pathian kan thria thiam dan soinan an mang thina Christian zirtir na dang zong soinan mang lovin pathian chungchang soinan bi kan mang thin atira hetiang hinima se kumzabi som panina som pathumna tang khan huam zawzo karon nei tana pathian chungchang bi chau soinan ni lovin Christian zirtir na sang soinan po man ani ta zelani theology chu peng sang ina then thaya tuna kan soitur Kohhran Pate Hun Laiya tanga voin ni thlenga Theology Ṭhan Chhoh Dan hi chu historical theology anti huang chunga mi ani Christian theology in nga na chu bible ani a Israel te chanchina pathian in puan na le Isu Krista nun na thi na le thole na tarlan na bu ani bible a chuan pathian chungchang te Isu Krista chungchang te tharau thiang hlim te chandam na te mun sang kan hmua chung mun sang om te chu felfai takle omzenei taka hlom shana kan da a kan zir chu systematic theology anti chuba ka theology chu Kohhran history atangin asang tak thailo boka theology hre thiam tur chuan Kohhran history hriat tel langai ani ti chuan tuna kan soi ber tur historical theology hi chu Kohhran history le systematic theology in kop ani ber chu theology hian history ania chu mu mai ani fauthin chu wangin he series a hian Kristianna alawin trana tanga voin thlenga theology in ma son dan kan clear ho don ani Kohhran Pate Hun Lai kan ti chu edi zana le zali somnga pakhat inkar kha an nibera heti Hun Laiya pathian thu an soite a soitu te chanchin an soina mun le an chen na khawvel chanchin kan zir ho dona Kohhran Pate Hun Lai kha Isu poimo tak soifi an ngai Hun Lai ani a atir bera chuan Kristianna le Judaism Inlaichinna kha chin felangai ani thuthlung thara pola le khathon kan hmu atangin he Isu poimo zia hi kan thethei Gentle Judani lo ho zong khan seran tan turani em ti te thuthlung hlui kha engtin nge dik takin kan thil fi ang ti te kha atira tangin an boipui nga langai ani amai ro chu Isu dang local thuaya chung zinga pakhat chu Christian rin na beitu te laka Kohhran himna Apologetics ani atira Christian masa te khachuan Tihduhdahna an tuar renga dam kho chuwa kha an thupui berani pathian thuwa hanin hnial man po an ni me ulo Kristianna adam kho chuwa thaina na tranlak kha an hna berani a hetiang hi an din hunani awangin Apologetics khan Hmunpui mo takachanga Justin Martyr te thuziak po ringlo mi ten nataka an beina chan let na ani heti Hunlai hian theologian ro pui tak an oma khothlang lama Irenaeus ate khochak lama Origen ate anom kan hriat angin Kristianna chu Palestina atanga intran ani a abikin Jerusalema Judaism atanga lo intran kha ani ti chuan an thenom rama te alo dar zau zela Kohhran masa te abikin pola te khan ram sanga an pudar ta ni kum zabi khatna to lama kha chuan Mediterranean ram sanga bu an khwar het viau to a Roman Empire khopui Roma ngei po thanem tak anom to ani an Hunlai khan Rom khan in Hmunpui mo tak achanga achan po Mediterranean ram sang an opna Hmunpui ani wangani Rom ho chuan Mediterranean tuipui po Mare Nostrum ti in an soithin chu kan tuipui ti na ani Kristianna lo chhuahna Judaism po kha he Rom lal ram lian tak hnuaia mi hi ani helai biala omte tong man ber chu Aramaik ani a Hebrai nen po ain zul hle chuti lain lalram ro rel na Grik le Latin an mang thung
Chhuahna zia kan mu cross a Isu an khen bia an puna Juda telal ti po kha trong chi thumin an zia kani lemzia ka le movie ate Isu cross chunga intar an tar lanin inri ti an zia kan mu thina kha Latin tronga Jesus Nazarenus Rex Judairum ti kai to yani a Awmzia chu Nazareth Isua Juda telal ti na ni engtika tang chi in nge Rom Khaw Pawimawhna chuan Kristianna alu ti chu hriat chiana har to a ma se edi somli bor chawa khan a intran to nia ngai ani Rom Khaw a pola lekha thona khan Latin hming kan hunual to a entirnan Urbanus Aquila Rufus le Julia te kha hei wang hian Rom mi then khat kha Kristianna a in let to aniang ti arin thayani hming kan hmu tam ber ero chu Grik hming an ni a chu wangin atira chuan Kristianna kha Grik tong mang mitlem te zinga intran aniang edi somli bor vela Roma Kristianna alu atang to chuan sarkar an din hmuna chiang lo ngala ramin a pompui sa khuwa an lani lo wangin ham thatna an don turang an dong lova chuti rualin khap an lani chi abok si lo amai ro chu an lo pun chak tak ema wang khan tharum hmanga me mi du na halo Piangthar achang chuan hmun then khala chawani a entirna North Africa bial then khata chawte achang chuan romlal rampum pui khuapin thu chua ani thin Tihduhdahna hluar zual lai tak chu Emperor Decius a Hnuaia AD zahni somli pakua bor chawa khan ani a Christian te chunga Tihduhdahna a thlen masak ber chu January zahni somnga a Rome Bishop Fabiana ati hlum kha ani a hnuwa June zahni somnga khan Edict of Decius ti chuakin aram opna Hnuaia mi te zong chuan Rom pathian tele Emperor te ma a inthoina an hlan turani ti ani a edict chuan ngai poimo a hlo lutuk lo na chungin then khata chuan na taka ken ko ani thunga heti lai hun har sa taka hian Christian tam takan martara then khat chuan an sahim na tura lekha an nei theinan inthoina an hlana then khat chuan inthoina hlan chi lovin lekha chu an nei bok Decius chu June zani somnga pakhata ral dona ti hlumani a aopna Hnuaia Tihduhdahna po chu are zui ve maya ma se kha Tihduhdahna awang khan Christian tam takin an rin na an phatsana ti chuan khang rin na phatsan ho chunga an ril ruput mang tura Christian te chu an ngai dan ainang talova Christian an ni na atop ta mak nge an thil ti man engemo pe in Christiana lom lu le tur ti thua anin mil thei talova an ngai dan ain sualna sat em awangin in ngir nghauna na men lo ta ka chuakani Tihduhdahna na saber te zinga mi chu February zathum pathuma Emperor Diocletian Hnuaia khan ani a ani khan thu pe ka chua Christian te pathian biak na hmun zong ti chetur te an le khabu lakhoma tiral tur te le pathian biak na zong ti top turin thu a chu ani sarkar na thok Christian to phot chu an ni na hli sak tur ani a sal anga enkol zui tur an ni bok Christian milangsar tak te kha Rom Tihduhdahna in thoina hlan tura ti an ni Kristianna khan zung alo kai thuk viau to ti a hriat theina chu Diocletian an nupui le afanu ngai po kha Christian an ni a athupek zom turin an ni pahni po hi atilui nge annuwa Emperor dang Galerius a lalram khochak lam optu te po khan Tihduhdahna kha an chun zom ta zelani edi zathum som pakhat khan Galerius a chuan Tihduhdahna ti topani thuwa chuata a ma se abei sei lo devin Christian te chuan ahma ayana sa in Rom sa khuwa an du lo thu an lantira Galerius a chuan Christian te chu midang ta tipuai lova in khom na nei le aphal sakta ani thu chua siamin Christian na chu sa khuwa anga ngai ani to thu le dan Hnuaia ven him ani tur thu a chuata a Christian te okai taka anom na chu atop ta a ral anga bei ani talo Christian na chu sa khuwa a chiar ani a ma se sa khu tam tak zinga pakhat ani ve maya ama ero chu Romlal ram zonga Christian te din mun ron soi danglam tu chu Constantine kha anita ani Constantine chu ringlo chung ko a AD zani somriat panga kha na lo pianga anu ero chu annuwa Christian ron diveta a afapa wang ani ang atirama po Constantine khan Christian na kha pom ngai lo ma se lungrual taka omhau kha adu dan ani sa reng ani Maxentius an Italy le North Africa ani a opnu khan Constantine chuan Europe khothlang lama ami te hruain Maxentius a beiturin chuaka Rome mar lama Milvian Bridge a October ni somni pariat zathum som pani khan anin bayani Constantine chuan hne na achanga Emperor rapuan ani zuita a anu rei vak lova Kristianna ain peta ani Kristianna in pek thu hi Christian chau ni lo ringlo mi thu zia ka po kan hunwala
ama ero chu engtik hun chi a thleng nge ti le engwanga thleng nge ti chu chiang takin kan hre thei to lo Christian thu ziak mi then khat Lactanius ate Eusebius ate kha chuan anin do hma loka thleng ni in an soya Constantine khan in larna hmuangin asipai te phowa khan cross a chuan tira khawanga ne na changta kha ani anti achan chu engpo chu lo ni se anin do hma emo anin do hnuwa thil thleng po chu ni se Constantine a Piangthar thu le a hnuwa hmonga nei thuk dan chu rin hlel rual ani lo zoi in Rom chu Christian ram malo ni ta a athupek angin Hmunlai li lai bera Constantine cross apulai lim andina tuarna awanga chandamna ti azia tirta ani edi zathum somni pakhat khan Constantine chuan pathian ni chu chola puanga Rom poisa thira chuan Christian chinchhiana a chuan tir boka Kristianna chu Romlal rama sa ko ngel nget tak ani ta ani ti chuan theologia ma an son zel theinan vantlang ma debate nei chu ti dan phungpa ngai alo ni chhota a Julian the Apostate Hnuaia hun khai lak deu engemaw an nei ti lawa kha chuan Kohhran kha sarkar in a thlop tha em rengani chu wangin theology chu aruka Christian te pun khom na asoi ni mai thin kha Romlal ram pumpuya mi te ngai ven le ngai san alo ni ta ani thurin chungchanga anin hnialna te po chuan Hmunpui mo tak achang chhota zela Constantine khan aram chunga Kohhran zong te kha lungrual takin omho se adu bera chu wangin andang lamna te kha soihowa chinfel zel kha athupui berani Kohhran chu Roma chuan alawin so nge tak deuh dewa khan Rom lama sa kho hruai tu tele Constantinople lama mi te inkara khi a omtana ahnu zela Kohhran in thenna lian tak mai lo om ta kha khati Hun Laiya lawin tran dai to kha ani Mediterranean rama Kristianna alawin so nge tak viawa chuan pathian thuwa in nga na nge tak nei atul ta viau maya hei wang hian Kohhran Pate Hun top lam kha Christian theology a Hmunpui mo tak achangta ani Tihduhdahna lo tur om tak lawa khan theologian te chuan zalen takin Kohhran atanga isu lo chuak renga khan tlang takin an ngai dan an soingam to a nasa taka in hniala in ngir ngau chang omma se an thora chu ahnu zela in Hmunpui thurin lo chuaka azar kan zo ta zelani Rom le Constantinople baka khan Kohhran Pate Hun lai khan theology poimo tak lo chuana hmun anom nuala pathum chap kan tar langanga amasa pahni te hi Grik trong man na hmun anni a adang pakhat hi Latin man na hmun ani thung pakhatna chuan Alexandria Tunlai Egypt a kho pakhat kha theology Hmunpui poimo tak mai ani a Plato zirtir na thui tak lo kalpui to anni awangin theology danglam tak mai lo chuaka an poimo na le andang lamna kan la soi chun zom don nia pahni na chuan Syria rama Antioch Cappadocia huam chungami Tunlai Turkey kha anni le a Mediterranean khochak lama khan reilo te ya Christian na chu nget takina ding thuaya tirkau te thil ti bua kan hmuangin pola zin khan henglai bial then kha thi atlo boka Antioch kha Kohhran history a khopoi mo tak ani thuaya ni pathian thu than len na ta na Hmunpui mo tak ani zuita a Alexandria ang khan Isu Krista chungchanga po pomdan bi kan nei ani Antiochian ti po chu helai bial bi ka an pathian thukal mang soinan an mang thin Cappadocian fathers anti te po kha kumzabi palina a helai bial mi te hi anni a ansul Hmunpui mo tak kan hmuani Trinity Thurin te ang hi pathumna North Africa khotlang lam Tunlai Huna Algeria kan ti hi Hmunpui mo tak ani bok khati Hun Laiya Rom po politics a el phave Mediterranean khopui poimo tak Carthage omna ani a khatia Kristianna aron luta ka khan Rom opna Hnuaia anom ta ani ziak tu ro pui tak Tertullian ate Cyprian of Carthage te Augustine of Hippo te omna ani khopui poimo tak danganom Milan le Jerusalem te po kha pathian thu than len na hmun poimo takan ni tichuan theologian ro pui tak an lo chuak ta nuala chung zinga chuan apoimo zual paruk kan tlang chuaka pakhatna chu Justin Martyr ani a ani kha apologies ro pui ber ani hial ome kumzabi pahni na Hun Laiya sa kho dang laka Kristianna veng him tu tho hlok takani ale khabu first apology tia khan Justin chuan sa kho dang thu zia ka po Christian thu tak chu hai chu thain ain phu mani atia athu pui ber pakhat logos parmatikos chi anga triak thei thunung tia asoi chu Isu Krista a pathian in puana fam kim kan hmu thaina tura pathian in konga buat sai chu philosophy rang te khan hmu thei turin anin phu mani ti ani a
Justin awang khan atirte atangin chanchin tha le Greek philosophy kai kopa pathian thu puan chuak kha abik takin khochak Kohhran lam khan an ching zui ta ni panina chuan Irenaeus kannaya ani kha Smyrna Tunlai Turkey apiang niarin ani a amai ro chu reilo te hnuwa Roma ain beng bel thuaya edi za somsari pariat borvel khan Lyon sa bishop ani a kumsom ni zet atangani Gnostic ho zirtir na in Kohhran aron beinat zualaya Christian Thurin him tu poimo takmai chu Irenaeus hi ani ale khabu poimo takmai against all heresies ti kha chandamna chungchanga Christian zirtirna himna ani a chu baka isua zirtir te hnung zui turin ti dan phung het tak kan zui angai thu tarlan na ani bok kumzabi pathumna a Kristianna him tu poimo tak dang le chu Origen kha ani a khocha Christian terin na lungphum tu ani anha tho te chu kong ni poimo dewa te hian an hmu thei pakhat na chu Bible le lin chungchanga ani a Origen chuan allegorical interpretation kan ti kha aron hmangtana Bible thu te hi apon langa kan thria thiam mai le thuk zoka tharawa omzia anei chu thliar ran turani ati adang le chu Isu Krista chungchanga ani a Origen khan pa pathian na fam kim le fa pa pathian na hnuai hnung zo ka thliar sanga mithiam then khat chuan Arianism lo chuana chana hei hi an pu ani chu ba ka Origen chuan apokatastasis anti thil siam zong le setan thlangin chandam an lani vek tur thu kha apombok palina Tertullian auma ringlomi ni thin North Africa khua karthei chami ani a kumsom thum borvel ani laya Kristianna in letta ani khothlang Kohhrana anha tho awang te khan Father of Latin Theology ti an hialani thutlung hlui le thutlung thar te hian pathian hran an soyani tia Marciana zirtirna khadovin thutlung hlui le thutlung thar te chupum khatan ni ti in a chang le thin chuta tang chuan Trinity Thurin lo chuat theinan konga sial ta ani Tertullian chuan Bible pon lama thuziak te hmanga Theology Ṭhan Chhoh kha na takin adova Bible baka secular philosophy dangte tranchana man kha ado tlatani pangana Athanasius kannaya Athanasius an hriat a hlona ber chu kumzabi palina laya Isu Krista chungchanga in hnialna oma khan ani a kumsom ni borvel chau alani in Athanasius chuan on the incarnation aziaka khata khan pathian chuan Isu Krista a mihring ni na aron tromani ti thu asoya he thu hi ahnuwa Arius zirtirna alo chuata ka khan thu poimo ta ka lo ni ta ani Arius chuan Krista chu pathian takani lo ti na zirtira Athanasius chuan Arius zirtirna anga Krista chu pathian takani lo chuan ahong tur thil poi takanei don ani ati pakhatna chuan Isu chuan mihring te achandam theilowang thil siam pakhatin thil siam dang achandam thei si lova adot le chuan Kohhran ho chu milembia kan ni ti na ani ang Krista chu chibai kan buk si a milembia ti omzia chu mihring siam chop thilemo thil siam dang biak ti na ani si a ti na chang le ta hetiang thu soya wang te hian Arianism kha hnol ani pha ta ani atobera Augustine of Hippo kannaya Aurelius Augustine of Hippo anti bok hi kan soi hi chuan Christian history a mi poimo berle sul hnunga ber ti hiala chalngam kan soina ani Milan Bishop Ambrose thu soi angai thlak atanga Kristianna in le dan chanchin ngai nom takanaya kumsom thum pahni atlin khan thu tak hriat du na in atui hala mihring ni omzia te kan mahun tur te ngai to in a huana chuan ain ngai to buaina samaya chuti lai tak chuan naupang ho zai thoma hria an hla chu Latin tonga tole lege ti be chana an phua ani chu lala chiaro ti na hani a pathian o ngei nia hria in abula thutlung thar chu akewa Polan Rom Khaw mi te hna ale khathon bungsom pathum chang som palia lalpa Isu Krista chuan in thuam zok ula ti thu azuk mua Augustine chuan hei hi azon ber chu ani ti hreta ani annuwa asoile danin hriat chian na eng duom takmai chuan ka thin lung aron ti enga rin hlelna chhum dum zong chu akiangta ati khatatang khan Augustine chuan Christian rin na himnan le so nge nan a Hmunpui hlanta a thahnem ngaina le fin na thuk takne na athuziak chu hriat na bel cha na mai ni lovin tharau nun chom tu ani ta zelani asma avei wang kha ni ang Augustine chuan Italy chu sanin North Africa alet le a Hippo a Tunlai Algeria hian edi zathum songkwa panga khan bishop anita ani
Anmu kum som thum panga chu khati Hunlaia khotlang Kohhran ho atanga in hnialna tam tak lo chuak thin te chang le tin a khuna manga chung a thu te chu duang taka thang thei tura Kohhran ho buat sai tu an ni ta ani uluk taka thutlung thar a hril fiana a bikin pola le khathon te a zir chian na wangin Kristianna din tu pahni na ti a soyani phata ani Europe khotlang lama Dark Age anti akian hnu khan Augustine thu ziak te chu Theology lungphum poimo takle Kohhran so ngena man ruwa ber an ni ta hlomani Kohhran ma sa te khan systematic theology kan tiang tak hi an la nei lova an thu pui ber chu ringloten Christian te an beina lo chan let kha ani bera kum zabi palina borvela khan doctrine an soi tak tak chu ain tran chawa abikin Isu Krista chungchang tele Trinity Thurin te kha Theology chu academic discipline anga ngai ani tran na tholo ber chu Augustine kha ani Christian zirtir na te lomfel taka da khom kha ana tholian tak mayani ale khabu on the city of God kha hetiang zian hi ani miten rom pluk chiat chana ansa kholui kal sana Kristianna an pom wangani tia Christian te beina a chan let na ani a chang let mai ni lovin Christian rin na le zirtir na felfai taka duan chua chu min hluita ni Kohhran Pate Hun lai hian an khawvel an hun to na wang te khan theologian ro pui tak tak an lo chuak ta nuala pathian thu a mason na duom tak kan huta ani chung zinga poimo zual deuh deuh te chu pakhatna chuan Kristianna le culture Inlaichinna chungchang hi ani Kohhran Pate Hun top lama khan an Hun Lai an thuziak dang Christian thuziak ni lo om ve te kha man tangkai du na alo om trana an thuziak kalmang te an thu le hla te kha theology in ma son theina na senglu an du tranani atir lama Tihduhdahna an tot lai kha chuan chu tiang chu ngai tu chi po ani lo amai ro chu Constantine a Piangthar hnu khan an thil khir dan po adang lam tran ta Rom chu an hmel ma ni to lovin an lam tang ani ta ti chuan an culture po chu Kristianna zoi zoya senglu tel ani ta edi zathum som pathum halam kha chuan thil thiang lo ni mai o mani ma se anua chuan Augustine te poin an Hun Lai culture le philosophy ne na theology duan chu kha anon tilar ta ani thlit fim ngai chu om ngeya a thalai lak chona a thalo lai nolin a Hun Lai philosophy an mangtang kaya Christian literature khan ma ason pha em ani panina chuan Bible in engchen nge a huam ti an ngai to Hun Lai ani chu canonization tin an soi thin chuan Bible anga Kohhran tamzok in an pom thei chin soina ani atira tangin Christian theology chu Bible in ngatani ama ero chu Bible chuan engchi ange a huam ti ero ala chiang lo thung thutlung thar ziak tu te tan kha chuan pathian thu an ti chuan thutlung hlui kha akoka ama ero chu hun rei lo te chungin Christian ziak tu masa te khan thutlung thar ti tongkam chu an ron mangtran ta Justin Martyr te ang khan thutlung hlui tluk thawa thu nei na neya an ngai nga lani Irenaeus of Lyon khan chanchin thabuli te hi chu poman ni to kum zabi ni na top lama chuan chanchin thaba ka tirkau te thil ti le khathon te kha pathian thok khuma an pom to ani chu wangin Clement of Alexandria po khan chanchin thabuli te tirkau te thil ti te le khathon som pali te Hebrai kha pola zia la chiar tela chu le thupuan te kha poman ni thu azia kani Tertullian po in dan le zol nei te kianga chanchin tha le zirtir te thu ziak kha Kohhran ho tana thu nei na ang khat nein alo da to bok zoin le khabu te chu mumal takarem khoman ni ta zela edi zathum somruk pasari khan Athanasius an ale khathona tuna thutlung tharakan nai ang tak hi ziakin athon kwalta ani engtin nge Bible tel tur chu an thlan ti hi zona poimo takani Irenaeus angai dan chuan Kohhran in Bible om tur athlang lova Bible thu nei na kha Kohhran in ashia ahum hima apom mayani Christian masa then khat khan apostol te zia kha te fung beran manga then khat ero chuan apostol te zia ni lo po an mang hre lo thung engtin chiange Bible om tur chu an thlan ti hi achiang to lova thil chiang ero chu kumzabi nga na tir lama khan canonization chu anti top to Hnuaia reformation Hun Lai khan canon chungchang chu an soithar le ani thil chin chiat lak tak dang le chu Kohhran tradition poimo na an soiwar Hun Lai ani Kohhran masa te kha Gnostic zirtir na inaron ti buaya an zirtir na te chu Tunlai New Age movement nen hian adang lam thui lutuk lo an zirtir na te chu engchi ange ti chu tuna kan soitum beran lova apoi mo zok chu Kristianna nen ainang ema khawang khan Christian ziak mi masa te khan har sana lian tak thlen thei ni in an hnungal ani entirnan Irenaeus ati khan
chu mai baka gnostic ho khan an ma ni zirtirna ne na in mil tura thuthlung thar hril fiana an ziak tanuala Christian shoi tuma sa te beng ati thlepa Bible hril fia dan dik tak enge ni ti ngai tu ana alo piangta ani chutiang huna chuan Kohhran ti dan phung tradition Pawimawhna an soi warta a tradition chu thil in hlan chhon ti na ani bera Irenaeus khan rin na te na chu apostol te din Kohhrana rin om taka von him ani a chu Bible an senglu tak le khabua te hian an omani ati Kohhran chuan rin om takin apostol ten chanchin tha an soi ang che kha an soi chhun zom zela gnostic khawero chuan chutiang in zom na an nei lo ngai dan thar an ron hu chuaka Kristianna nen mebel an tum maya Irenaeus chuan Kohhran zirtir na te chu apostol te zirtir na nen ain zomani ti chu aron soi warta ani Tertullian apoin hetiang ngai dan tho hi anaya Bible hi abupum pui chiar hnua shilfi ani chuan asoi tum dik taka hriat thei ani ati a ma se hmun sang sanga hriat thiam har salai omani ti ero pom thung chu wangin Kohhran tradition chuan hetiang shilfi ana dik lo om thei laka min veng thei ani ati hetiang tho hian Athanasius apo khan Kohhran ti dan phung zuya shilfi chuni se Arius an isua chungchang dik lo taka azirtir na po kha alo chuak lo wang ati bok tichuan tradition chu apostol te sul hnu anin hlan chhon dik taka Bible an hril fia theina tura kai hruai tu ani ti na ani chu palina chuan Christian Thurin siam that chungchang kan hmua Christian Thurin kan ti chu Crete tia soi thin ani a Christian zirtir na le an thupom sang te mun khatala khom kha ani a Christian zong pom tlan tura buat sai ani Kohhran Paul biltana an siam chu Crete ti ani ngai lova confessions ti in an soi thin Crete chu toy fel tak fel fai taka Christian rin na laimu ho puan Chhuahna ni Kohhran Pate Hun lai khan Thurin Pawimawh tak Kohhran ten an ngai Pawimawh le an za em pahni an oma mipui ma a puan chhuah tur abekin baptisma chan lai mi tur nei kha thil tul tak nia an hriat wang ani telbok isua thole nia baptisma an chan tir thina ring thar so mipui ma a rin na apuan chu nge angaya ama sa in an loin buat sai lok thin Apostol Thurin hi khotlang Christian te a chuan hriat lar ber ani ome mun thum lian de udawa a then theya pathian chungchang Isua Krista le tharau thiang hlim chungchang ate Kohhran chungchang ro rel na ni le thole na chungchang te anom bok Nicaea Thurin Niceno Constantinopolitan Creed ani jok mang chu hei hi tlemin a seidewa Isua ni na chungchang te le tharau thiang hlim na tho te antela Isua pathian na chungchanga in hnialna anasat lai ni awangin Isua chu pathiana ta pathian pa ne na ni na hmun khat ti te achuangani Thurin an duan chhuah hi Kohhran hmasa te pom tlan tura zirtir na introm tur an nei theina tura kong Pawimawh takani adang le chuan Isua mi je pahni soifia na kha an theology laimu berani bok Isua mi zia chungchang hi pathian mi zia chungchang nen ain zom tlata edi zathum somni panga atang khan Isua chu pa nen ni na pakhat na yan ni ti an pom to a Isua ni na kha pathian ni na nen ain angani ti ani ringot chuan khami mil khan an theology duan tharangai don ti nani hei wang hian Trinity Thurin po hi Isua ni na chungchang an soi hnua lo chuak ani Isua pathian na an pom hnua chau pathian chungchang an soi thei ani Isua ni na chungchanga debate hi Mediterranean ram kho chaklam Grik trong man na hmuna nei ani a Grik philosophy point a kai hruai thui hle atira hian ngai dan hlom lian deuh pahni an oma Alexandrian lam khan Isua pathian na an poma thuti sa alo changkha Isua pathian na soina atan an mangani Antioch lam chuan Isua mi hrin na lam an soi war thunga Isua nuna thil enton tlak tak omte kha an tuipui zok ti chuan kumzabi palina Arius a zirtir na alo chuaka kha Kohhran history a thil thleng chin chi tlak tak ani ta ani Arius a chuan Bible a Isua Krista pathian na kan hmu ta hi chu ama zana entirna na han pek ani maya Krista chu thil siam zinga pakhat ma se thil siam zinga ro pui berani ati hei hi Athanasius khan na takina dova Christian ten chandam na kan soi hi Isua Krista pathian na nen in zom tlatan ni a Arius a Krista chuan mihring te a chandam theilowang mihring in mihring dang a chandam theilo ti na dovani Arianism chu zirtirna diklo ti a hnol anita a hemin hu hian Apollinaris of Laodicea a zirtirna lo chuaka Arius a zirtirna letling che khan Isua chu mihring takani theilo ati thung Krista chuan a mihrin na kha pathian logosin aron thlaka mihring fam kimani lo ati hengai dan hi Gregory of Nazianzus te khan adik lo antia Isua chu mihring takani lo chuan
mihring te ai a o zo don si lo tichuan Isu Krista chungchang chu in Hmunpui poimo deuh pahnia soi an ni ta a Christian Emperor Masaber Constantine khan Isu Krista chungchanga ngaidan in millo omte chinfel nan Nicaea in Hmunpui kha huai hota hei hi Ecumenical Council Masaber ani chu Christian ramzong zong huap zawa Kohhran Thurin chungchang an soi hona ani Nicaea Tunlai Turkey Isnika chuan Arius a zirtirna chu hnolin Isu chu panen ni na pakhatan ni ti an pomta ani Chalcedon in Hmunpui AD zalisom nga pakhatan ni kha Ecumenical Council an nei voilina ani a khata khan Nicaea Thurin chu an pompui bok kan soi mai hau lo tur chu Trinity Thurin chungchang hi ani Isu Krista chungchang an chinfel hnu chuan a thutluk na in ngong anei chu aron lang ngala Kristianna sataka in hnialna om hnu khan Trinity Thurin chuan ruang am aron nei tanta a pathiana chuan minung pathum pa le fa pa le tharau thiang hliman oma pathian an ni veka ni na intluk an nei tin an pomta a pa le fa pa intluk an ni thu chu Nicaea in Hmunpuia Isu Krista chungchang an soilai khan an soifel to a tharau thiang hlim pathian na chungchang ero chu a hnu hreta an poma abikin Athanasius ate Basil of Caesarea te thuzia ka tangin Trinity chungchanga debate an nei chan ber kha chu hriat thiam du na wang ani a zirtirna dangin an lor na wang ani lemlo khochak le khothlang Kohhran khan soifia dan sang hret an neya khochak lam khan pa le fa pa le tharau thiang hlim te chu engtin nge kan thlir sanang ti laman ngai to a thuziak tu ming thang dak pathum Basil of Caesarea Gregory of Nazianzus le Gregory of Nyssa Cappadocian Fathers anti te khan heti zong hian an ziak ani khothlang lam chuan Augustine ate thuziak be chanim pathian pakhat ani na atangin bulan trana chuta tang chuan pathian a minung pathum te hriat fian tum thin thilpoi mo tak dang le chu Kohhran Awmzia dik tak enge ni ti chungchang hi ani a khothlang Kohhrana khan Kohhran thiang hlimna chungchanga ngaidan in sual lian taka oma Donatis kan ti te kha African Christian Tunlai Algeria kan ti ami te hi an ni a North Africa a Rom Kohhran ron thang zel kha an ngai thei lawani Donatis te khan Kohhran chu mi thiang hlim te omna hmun tur ani a misual ten hunan nei lo ti ngaidan an neya he ngaidan hi a hnu loka AD zathum pathuma Emperor Diocletian a Hnuaia Tihduhdahna an tor hnu le AD zathum som pathuma Constantine a Piangthar tak hnu khan thilpoi mo tak mai ani ta ani Tihduhdahna an tor lai khan Bible kol kha khapani a Christian tam takin thunei tu te hena an Bible an hlana chung ho chu Tihduhdahna tuar chung po a Bible hlan let ve du lo te khan na takin an demani Tihduhdahna lo top hnu khan Bible hlan le tu te po kha Kohhran an lo kir le a Donatis te khan no chua an du ani Augustine khan adu lo thunga Kohhran chu mi thiang hlim te le misual te po lungrual taka anom khom na tur ani ati a Tihduhdahna awanga Kristianna phatsan tu anti te po tu ma no chua adu lo Kohhran rongbol na hlut le hlut lo na hi rongbol tu thiang hlim na ai ngat lova Isu Krista ai ngat zo kani rongbol tu fam kim lo na chuan sacrament na tho ati danglam lo he ngai dan Kohhran tam tak kai hruai tu ni ta hi Christian ten rongbol tu te kan ngai dan ani ta furani ato bera chuan thupoi mo tak anu zel point nial na thlen tu Khawngaihna Thu hi ani a Khawngaihna chungchang hi khochak Kohhran lama khan chuti taka poimo ani ngai lova ama ero chu kumzabi panga na tirlam khan in nial na lian takalo chuak ta ani Pelagius British monk Roma om khan mihring thatna poimo zia soi war le a Rom Kohhran fel lo na tam tak khawvel le maya thutlung hlui le Isu zirtirna enga tanga inen fi in mason zel kan ngai ani ti azirtir thin ama eptu de lam Augustine ate khan Pelagius zirtirna khan Khawngaihna in hmuna changlo ni nan thri a Pelagius kha chuan chandam na kan chan theinan mihring in bul kan tran thei ani ti azirtir ani Augustine khan na takin adova Christian nuna chuan ati ratang atop thleng hian pathian Khawngaihna chung nung berani ati ani kha chuan chandam kan ni theina turin mihring in mani thu in ke kan pen ma sa theilo ati thung mihring chuan du thlanna zale na nei lova sualina ati buaile ati chiat du thlanna anei ani ati a sual lam on sa reng chu pathian Khawngaihna chawina chan chuak thei ani ti na zirtir a chan le na takawang hian a hnuwa Doctor of Grace ti ani phatang nge Augustine thupui ber chu mihring tluk chiat zia kha ani a mihring chuan atira ani na tluk sana chu wangin tu na mihring din hun hi pathian du dan ani lo
thil siam chuan atira thatna ani kha aphatalova atluwa achia a ongrop zoto ma se chan tlak lo ero ani lo chandam na le thiam chantirna ala chang thei ti na zirtira Augustine chuan mihring te chu sualin kan pianga sualna chu kan ni na betel tlatani ati ti chuan mi zong chuan pathian ro puina an chang zo talova chandam an ngai ani angai dan chuan mihring chuan ama du thlanna in pathian hnen a thleng theilova athil ti eng ma in sual phuarna ata a chu azelen zo lo siam thar le na chu chung rila tangin aron in tran theilova pon lam atanga aron kalangai ani ti chuan pathian aron rol ta a hmangai na wang chawin mihring sualna chu Isu Krista hmangin aron lu chhuata ani chandam na an chan theinan Augustine chuan khawngaihna chu kan phu lo pathian thil thlon pe kan chan ni nangaya chandam na chu pathian thil pe kan ni chawin a thleng thei ani ati thil engemaw kan ti awanga kan chan ni lovin min ti sak awanga kan chan ani ati bok chu wangin chandam kan ni theina tura bultran tu chu pathian ani a mihring te kan ni lo ti na soi ani Pelagius ave thung chuan chandam kan ni theina tura thil tul chu mihringa awma mimal tin hian an mani chandam an ni theina turin ti thei an nei vekani suala an tang lova chandam an ni theina na thil tul zong chu an ti thei ani chandam na chu kan na tho thata wanga kan chan ani atia ani tan chuan khongai na chu pathian in min chandam theina na kan laka phut te hi an ni a thu som pek te isuan un dan moi tak kan en ton tur te angkha ti chuan Pelagius a chuan thil ti wanga chandam azirtira Augustine an khongaihna chandam azirtir thung mihring ni na an soidan po ainang lo hlemaya Augustine a chuan mihring chu thil ti theilo chaklo tluchia ni na hmuwa Pelagius a chuan theina nei in todel ni na ngai thung Augustine a chuan chandam ani theinan mihring chu pathian a in ngatani atia Pelagius ave thung chuan chandam kan ni theinan pathian in ti tur min hrilani ati thung Augustine tan chuan chandam na chu thil thlon pe kani a Pelagius tan chuan mihring te hlo chua ani thung Augustine ngai dana tanga lo langtel chu mihring te chu mania in chandam thei kan ni lo wangin pathian chuan a khongaihna chu mi then khat mi zong ni lo hne na alantira a chandam tur chu a ruat lok ani ti hiani thutlung thar be chana zirtirna la chuakin ruat lok thurin chu Augustine chuan aron zirtir ta a he ngai dan hi a Hun Laihawl le a Hnuaia po mitam takin an pom theilo hetiang ngai dan tluk pui deu ale lama soitur chu Pelagius a chuan anei lo ani ome AD zali som pariata Council of Carthage chuan Augustine ngai dan chu pomin Pelagius a zirtir na chu an hnol ta a ama ero chu Pelagius a zirtir na hi a hnuwa aron lang chuak le thin Kohhran Pate Hun aliama Europe chu Dark Age a lut trana isu tam tak chin fel lo alaoma Hun Laihawl Middle Age a le Reformation Hunlai te an thar tho le thin